Keimahni hian kan tisa chakna hi kan hmeh loh vangin, tisa chakna kan puitlin vangin su kan in a, tisa chakna kan puitlin avangin kan rui thin a ni. Chuvangin, Satan ka hua che, kal bo daih rawh tih te hi maw tih tih awm hriam lo, a hre vek. Kan duh lo tih a hre vek. Mahse, sual Setana um bo tu hi ringtu chakna a ni lo va, tisa chakna zawm lo hi hnehna a ni. Lalpa pakin awm rawh se. Hnehna chak tur chuan Setana um bo lam a ni rei nen. Tih tak emah chuan zu zuar hi maw, khawtlang atang hnawt chhuak mai la maw, a thar an awm zel. Sakei huai chu sakei huaiin a thlak, a sahuai chu sahuaiin a thlak tih ang deuh khan a sakei hi huai em a. Setana hi maw eh um bo tum lam chi ni lo va. Johana thawnkhat phunga chang sawmpakua chuan, Khawvel phum lumin i sual thu thuin a awm tih kan hria, a ti a. Hei khawvel i sual thu nei nar mania vangin Lal Isua a lo kal a, kum sang rorel a lo thleng a. Daniela bukua chang 24 ah Israel tan hapta 70 ruat a ni a, a pawhchhiatna tikin tur te, khawlawna thianfai tur te, sualna titawp tur te, chetruan felna la lut tur te, hmun thianghlim ber chu hriat thih turin Lalpan Israel te tan a hapta 70 ka ruat a ti a. Engtikah nge a lo thlen ang kan tih chuan thupuan bung 20 ah Setana chu khaitiatin an man a khuar khurumah kum sang khat atan an khung bet a, kum sang rorel leiah a thlen hma loh chuan sual a bo dawn lo. Chuvang che nunau te aw, sual um bo tum lam a ni lo, zu zuar veng chhung atang dawt chhuak mah la, sahuai chu sahuaiin a thlak tih ang dimin zu zuar chu zu zuar bawkin an thlak. Number four te a luar asin. Tuna kan bial lamah pawh khian damdawi vanga buai leh man an awm ve ta zeuh zeuh mai. Aw, a va rap thlak em, in zani sum nga velah pawh damdawi vang a pui kan awm kan awm ta. Khawvel hi a chang a chawpin a boral mek a ni tih hi takin a thleng mek a. Chuvang chu nunau ti u, Lal Isua nen then a ring a mi duh chuan maw tisa changna zawk kha dah bo rawh, rap pet rawh, Lal Isua hmingin hneh turin bei rawh. Tin, a dawt leh ka sawi tur chu maw hei hi ni. Thlemna, Thlemtu kan tih hi Setana hi maw dah bo tum chi ni lo va, thlemna hi khawi laiah emaw a awm a ni lo va pu fel. Thlemna hi khawi laiah emaw a awm a ni lo va, khawi laia mi emaw hian mi rawn thlem hran pa a ni lo va, thlemna hi keimahni a awm tih kan hriat reng ngai. Jakob-a bungkhat chang 13 ah i sawi rual ang aw. Jakob-a bungkhat chang 13 tiang. Jakob-a bungkhat chang 13. Tuman thlem nan tawh laiin. Tuman thlem nan tawh laiin. Pathian thlem ka ni ti suh se. Pathian thlem ka ni ti suh se. Ani chu sual thlem rual a ni lo a. Ani chu sual thlem rual a ni lo a. Tumah a thlem ngai lo a ti a ni. Aw, tumah a thlem ngai lo tih chu ka sawi ru. Tumah a thlem ngai lo. Thlemna kan do hian maw tumah thlemna an do lai Pathian thlem ka ni ti suh se. Ani chu sual thlem rual a ni lo a, amah pawhin tumah thlem ngai lo. Pathian hian sual ni turin min thlem lo va, amah pan tur pawn min thlem lo va, i duhthlanna kha Lalpan a hmang reng tih kan hriat a ngai a. Ani chuan engtin nge thlemin kan awm tih chuan chang 13 a kan la chhiar zo lo, chhiar zui leh lawk ang aw. A dawt leh chiah kan chhiar ang. Mitinin. Mitinin. Mahni chakna a. Mahni chakna a. Hruai bo leh. Hruai bo leh. Hipa an awmin. Hipa an awmin. Thlemna an tawk a ni zawk. Thlemna an tawk a ni zawk. Awle, a ni leh engmaw thlemna? Setana a ti miah lo. Bible in thlem mai Setana a ti lo va, mitin mahni chakna anga hip leh hruai bo an awmin thlemna an tawk a ni zawk. Unau te u Setana'n zu a pe dawn lo che, kansa a pe dawn lo che a, damdawi a pe dawn lo che a, i chakna anga hip a i awm a, hruai bo a i awm chiah khan thlemna i tawk a ni zawk a, Setan ka hua che tih a ngai lo, i chakna kha Isua mingin hneh tur i Lalpan a ti zawk che a ni. Aw, chu chu rawng kan buaipui tur Setana huat kan inzirtir a, kan changna hneh kan inzirtir lo va, kan thu leh mai thin. Setana lamah hian a lo ni lo, mahni changna cheu a awm a, chu chuan min hip a, min hruai ko hian thlemna kan tawk a, kan thu a lo ni mai zawk a, thlemna chu khawiah nge awm, Setana ni loin i changna a awm a, hneh rawh Lalpan a ti, Lalpa bakin awm rawh se. Aw chu chu a pawimawh ber, thlemna neh dan tih maw kan thiam ang ngai, ka ngaihtuah a. Keimah pawh hi vawiin ni thleng hian maw hmelchhia leh tha hi ka la hre vek. Ka bai hat chuang lo ka theihnghilh miah lo nia mawle, a va mak ve mawle. Hmeltha leh hmelchhia hi ka hre vek. Kezungpui leh lian leh lian lo pawh ka hria. Mahse, Joba pawh khan thlemna a tawk ve thin a. Joba number 31 kan chhiar chuan Joba'n, Ka mit atan thuthlung ka siam a, engah nge nula ka melh ang a ti a ni chu mawle. Aw pa ni tawh hnua melh zawk zawk hi kan va tam ve. Nu ni tawh hnua i number min lo pe. Rawngbawlna zawng chu a pawi lo, mahse ka lunglen changin min lo hnen an ti leh mai thin. Chang nei keimahni a awm vek a, chu chu leh turin Lalpan min buatsaih tih kan inhriat a ngai. Jopa chuan ka mit atan thuthlung ka siam leh ngang nge nula ka melh ang. Aw melh mai mai pawi niin ti mai thei. Ka melh hian ka thinlungah hian thil dang a lo luh belh thin. A va chiang em? Hmel tha deuh han hmuh hi chuan maw a chawbar dan tur thleng hian kan mitthla lang zut zut mai si. A ek pawh uih lovang tih kan ti zung zung mai. Mahse keimahni hian thuthlung kan insiam a ngai a, ka mit atan thuthlung ka siam a ngai a, ka thinlung hian sual a ngaihtuah lo ang tih kan thuthlung a, keimahni kan insiam ve tur a ni. I kut atan thuthlung siam rawh Lal Isua hmingin. Kawngka kal lo inthawm pawh ngam lo kan ni a, khawvel hi chu a changna chawpin a boral dawn. Mahse unau ti u, i thinlung zawk kha veng tha rawh, nunna lo chhuahna a ni a tih Lalpa fakin awm rawh se. He kan thinlunga thlemna lo kal thin hi i ven that a, i control a, i thuhnuai i dah chuan sual ti lo turin Lalpan a tanpui dawn che a ni. Hallelujah! Chuvang chuan tinge tih kha thufing number 25 chang 28 ah chuan mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chim kulh nei lo ang a ni a ti a ni. I rilru i thunun zo lo chuan khawpui chim kulh nei lo ang i ni ang a, Setana a rawn lut tlang ang a, i tlu dawn tihna a ni mai. Hrethiam em? Mahni rilru thunun zo lo mi chu khawpui chimkulh nei lo ang a ni. Aw unau te u, zu in i duh tawh loh chuan i rilru thunun rawh. Changna hi maw i i thlemna tawng kha kan tawk vek a si. Dik takah chuan maw Khawlian biala pastor ka luh duh thlen hian pasal nei laiin min rawn message te pawh ka la dawng ve a si. Aizawla nurse in zan in chiah rawn riak teh ka hlau tlat a ti ve asin. A thi lo mipa ka ni sia, khawnge ka mu dama ka rawn riak ka ti, aw ka bula ni mai rawh khum dang awm hlei nem. Chi lo mipa leh hmeichhe mut dun chu tha lo, insum thei lo a lo awm a ti, insum a ngai hlei nem a ti. Oi.